chuanin darina Kohhran hau Hmeichhia hau lo kal khom zung te chunga khan kan lom em bokani pakhat na kan ni fam pon kan par hi so paria sum tuak nan khatin cheng sam hi kan ve a kan pula sangha kan zuara gwal samin kanin lo building le Kohhran Hmeichhia budget hi kan tlak thi kan rupi tuin chunin member ba nei thak takin bo ral kanom laba pathian ne na kan lo mani member hi somni panga kan ni le to a chua sei chia hi somni panga ai kanom lawa vai chung thiam kanom lau chuan sap chung thiam hi kan lom lau mày cắm xir mày má bản đi rồi này đây hi Kohhran Hmeichhia hian thok tu ni lo chang chia chom lai chu an chung kan an chom ani chuan kan hu ba hian kan nom lo kan hu ba hian dor kai chung ko khat kan nom boka chuanin Kohhran Hmeichhia ba hianin in khom ngai reng lo in khom hlat thi som pahni yang in sum tam kan na ya ma ro chu ba in kan the lu tu lo ni hian kanom ve lo pan doi kum thana yan ma le ple turin kami kan group singa ku vai sen thai pan ni te hianin nau pang po ku va kan chia lai chuan an pom ngam ngai an lua ten mi ta ti ku ni kron chuan ni lo om te kan lok ja mi ta har san te an mi te la kan ha ke kon va ni kan ngam la kon va kan ha ti jan he ngai ya ni bang chuan ni va ni mi paturin o mani kon kan tong thei lo ha
anh thì xin thật anh tắc cái lồng ai nhỉ đó nhé tu tu lục mạ suy la thế căn đồng thì cần dài thiam mà cắn lộc lắc tao phải ma lìa những đồ quý kỹ một cái in sợi mò hôm xong đi đâu chỉ sẽ tin lên suốt một hạt cắn này ama tu sợi sợi ngay luôn